lấy nuôi buk ni om taka Melanie mangang em in alo tlan chia aum tu chuan angur khum huma Melin lo tlo let sin lấy nuôi trong chuan ain hai chuak thei lau chuta mi pakhat mai kor var wa hian alo chang reng toa Melanie lo thon mel tak hian khongai takin min that su thi non le ka du to lo atilom loma chuta mi swal chuan a thu soi enga ma ngai lovin a chek hlum ta sia mai pindana khan a thoman sia clover te an va pheinak chuan Megan boruwa ka lo kangin ako chunga ram huayaluta tunma a lo bo to thalak te chu ako kwala an thi dona an tong ang chia tongin midang chuan an rap ple chuta Meganin a thian te lam chu hoya tuma lu tir su tin aring ru ti tleina oma a chat thazui